Genesis hi Bible lehkhabu hmasa berani a athu hi hlawmlian tak pahnia then thei bung khatah tanga bung som pakhata hian pathian le khovel pumpui chanchin kan hmu a bung som pahnih atanga bung som ngaihthlak hian pathian le mi pakhat Abraham le achung ko chanchin kan hmu zoita ani he thu hlawmlian tak pahnih hi bung som pahnih tirlama hian a inzomna kan hmu a hei hi be chana mangin Genesis thu cha kan zir hawanga Bible bupum pui hmashwai tu ani dan kan thlir ho bok don ani leichhia le ruak tui thuk tak chunga thim mup mai om thu in bularon trana chuta tang chuan pathianin tha le moi ba ka en na aron om tira khovel chu nun na om theina turin na duanga chen na tla ka siam ta ani chuta minung ada chu mishing ti ina vua hebrai tongin adam ti ani pathian chuan ama an puin mishing chu asiama ti tur le mo phurna nein a khovel siam saka chuan om tir ta ani ti chuan mishing chu he khovela pathian hlimthla an lo ni ta a pathian ai oa khovel op turin ruat an ni a an mamo tin reng chu an la thaya an en kolanga nun na chu duang taka alo than chho thai nan mo an phurta ani pathian chuan mishing te chu mala somani ti thu hi he lehkhabua thulai mu ber ani a khovel tharan dina bulan tran na turin huan nuam taka pe a chuta chuan engang takin nge chu khovel chu an din chho don tia du an thlang thei ani ti lan tir nan a tha le a chhia hriat na thing kan hmu a heti hun lai thleng hi chuan pathianin engkim a pe a tha le a chhia po pathian a thliar fel sakani ma se pathian chuan mishing chu du thlang thei turin a thuam ta a tha le a chhia a thliar fel sa chu an zui mai don nge an ma ni in hrilfia na thar an siam don ti chu an kuta ain ngat ta ani an mo phurna chu asang ta hle maya pathian laka an hel chuan thina an thlang tina ani anga nun na siam tu ber laka an hel tina ani don si a ti chuan bung thum na atangin thil siam danglam tak mai rule chu aron tel ve ta a ani na le achanchin dang kan thretam lova pathian thil siam ani ti ero kan hria ti chuan thil chiang tak ni ta chu pathian laka hel ta chu ama thil siam nge yani a chu chuan mihring te chu lul na ale thina hruai lu adu ani rule chuan nun na thing chungchang le du thlan na chungchang chu hrilfia dan dang aron nei ta a tha le a chhia hriat na thing chuan thi na thlen lovin nun na le pathian ang ni theina a thlen jok don ani aron ti ta thung thil chin chiat lak tak mai chu mihring te kha pathian an puya siam an ni dai to a ma se ma nia thu nei an thlanga a tha le a chhia chu an ma ni nge in thliar san an du na chu an ti pui tling ta a chuta china chuan buaina an tok ta mol maya hunakal thui tel tela an bo thuk tul mayani alan chuana hmasa ber chu mihring te in kara in lai chin na ani a mi pa le meichia chuan an dorom zia an hu chuak ngala anin rington thei talova korhak turin siam chopin an saruak na chu an khu ta chon mayani alan chuana dang le chu pathian le mihring in kara ani a in lai chin na thuk tak om thin kha abota a an tlan chi a pathian laka an birua pathian in ava mu chuan tunge hel hmasa jok ti thuwa anin mo pu ton taringot mayani thon thukal lai chu ti topin pathian in rule hne na le mihring te hne na an thil sual ti na hong tur chu a hrilta a rule hne na chuan ne tu angin lang hri ma se kum kho ati hlawmin a omanga adam chung zong leia vai vut ai to tur thu a hrila pathian chuan rule hne na chuan meiche thla lo la lang tur chuan aluru alaron voki ang ti in thu atiam ta ani mihring te tan chuan thulom om tak ni na lang ta a ama ero chu an bo chiat na ra ero an seng tho atula rule chuan meiche thla chu aki artui achuk ve thungang ne na chang tu in atur ve tho tur thu hi thilmak takani a ma se pathian khongai na ani ti kan hmu mihring te khan an bo che zo chi ani kha ti chuan pathian chuan eng tin nge ti chan chu atiama ma se he thutiam hian an du thlana diklo wanga an tur ero aron ti re lo ti chuan pathian chuan an ni tin khosak na zong chu thorim na le nat na manga an sual chu angai to anga thina an lut vek don ani ti na hrilta ani heta tang phei hi chuan sual na khur thuk zoka an lut ta zel maya bung thuma tanga bung som pakhata hian mihring sual na le hel na chu apung zual zel ani ti kan hmuta ani unau pahni kaina le abela te chanchin kan hmuwa kaina chuan anaw abela chu ai si ka ti hlumadu pathian chuan adu na chu ti puitling lo turin a hrila ma se ati hlum ta thowa atlan chezuita a khopui thar adina a khopui chu leilen na le in obbe na hmun ani tangeya
athakal zelami lameka khan andin hmun dik tak chu aron tar lang chiang hle maya Bible nupui pakhat aya tam nei kan hu masak ber ani bungru ang maina lakhoma kaina aya boro zok le thisen ngam zok ani thu chu la in asata ul mayani hemi hnu hian makdek main pathian fa te chanchin aron lang hlol maya chung ho chu ramhuai sualan ni thaya man lailal pathian thla nia in chal te soina ani theibok lameka ang khan nupui tam takan neya an thla atangin nefil ho an lo chuaka mishat khokheng in do mang an ni pathian fa te chu tu tenge an ni che shelo ma ila mishing te chuan pathian in a siam sak khowela chuan in ri krap na le in pong nek na an len ti rani ti ro kan mu chuti tak maya mishing ten a khovel siam tha ati em mai an ti cheme ka mu chuan pathian chu alungai hle ani ti kan mu ta a khowela thil tha tlem tel om chu alo than duan theinan sual na chu tuilet mangin atlen thlata a mi poi soilo novale achung te ero ahum him thung ani chu adamathar alo nita a malasoma khovel hmun sang inzar phar turin atita ani nova chuan beiseina sang hle a ma se ani po hlotling chuang lo chu po huana bok ani grep huana siama chathlak hopina ruya afapa te zinga pakhat hama chuan apa chunga thil za thlak tak atita a ti chuan angai te bokin adama thar po chu saruak le mual phau takin adama hmasa ang che kha aron ni le ta ani sual khur thuk zo kan lut le ta a babylon khopui aron ding trana manlai mesopotamia mi te khan thil mu chu thatak mayan neya chu leiro chan kha ani khopui le kul te chu ramdang aya chak zok le sang zok in andin thei pha a vantong hial khopa kul ro pui dina he khovela dai ngai to lo tura an hning cher an ril ruk ta hiala chu mishing helna le lulna lan chuana dik takani huana helna lo om to kha khorop puya zia non na ani a pathian chuan an chapo na chu athiata ram sang ason darta ani ti chuan thon thu sang kan muta a ma se an soitum ero chu thil thu munani pathian chuan mishing te chu thatna kong zo turin hun tha asiam sak zela mishing te ero chuan an bo pel zelani khovel tha le du om tak chu mishing ten kan ti chia a in ngir ngona athlena in pong nek na in khata thi na hial lo thlengta a chan berpo a tha le a chia thlir ran ve kan du wangani ti hi min hril tum chu ani ma se be sei tur alom pathian chuan sual bul ne tu tur chandam tu alaron chuak ang ti atiama mishing te chu sual hle ma se pathian chuan mal soma chan chhuah adu ani zona poimo tak mai chu pathian chuan engtin chiangi atiang ti hi ani ta a chu Genesis hlawm hni na kan hu chun zom ta ani Babylona vak dar ta te zinga tang chuan mi pakhat Abrahama annuwa Abrahama tia thlak tak thlakal zel chu chuibing ani ta a pathian in Abrahama hne na athutiam chu bungsom pahnia kan hu ngala pathian chuan Abrahama chu a chen in chhuah sana kanan ramakal turin ati a chu engtika emo aram alani don ani ti hrilta ani chu rama chuan pathian in Abrahama chu namro pui takatin sakanga a hming chu ati ro puyanga mala som sak bokang ti in thu atiam ta ani ti chuan helai pathian thu tiam hian Genesis hlawm hasalam kha aron chunzom ta a Babylon chu chapowin an nam chu ro pui takatin tumma se an tum angin thilakal talowa ti chuan pathian chuan alai nat nanga awangin tu ma mi hriat ni lo Abrahama chu athlang chuak ta a atira mihring te mala so mang tho khan pathian chuan Abrahama chu mala som le ani ti chuan zo na poimo tak mai ni ta chu pathian chuan Abrahama le chung te chu engwangin nge mal som ngotang ti hi ani ta a chana chu pathian thu tiama khan kan hu hala khovela nam zong hi azara mal som ani don ani hei hi Bible bupum pui kan hria thiam theina chan ani ta a pathian chuan he khovela milu lul le miti mo tak te hi Abrahama chung ko kaltlangin chan chua mal som adu ani thutlung hlui bupum pui po he chung ko pakhat chanchina in ngat ani na chan po ani a an chung ko chu anu zela Israel mi te tia hriat ani ta ani pathian chuan Israel te chu namdang zong te hne na athil du zong tar lan nan amang ta a anuwa zol nei ten mesialal ram lo la lang tur an hril lok na a anin nga na pathian thu tiam chu ani zuita ani helai thleng hi chuan heng zong hi chiang taka hriat thei alani lo pathian na tho lo lan chho zui dan chu chiar chho ze langai ani
tichuan Genesis butop thlengin Abraham le achung ko chanchin kan hmuzui ta a atir bera ama Abraham chanchin kan hmuwa annuwa afapa Isaka chumi hnuwa Isaka fapa Jacob le afapa som pahnih te chanchin kan hmuzui ta ani heng chuan sang thon thu theuh te hian thupui hlawm hnih kha an zui veka pakhat na chu du thlanna an siam dik lo awanga pathian thu tiam an ti buai chuar thu ani a apahnih na chu an fam kim lo chung poin pathian chu an chunga arin om renga ahum zela mala som chhun zom zelani ti hi ani Abraham apo chu pathianin chitam tak thla tu ni turin thu atiama ma se tumhni zet chu midangin anupui chu an lo du ve ang ti a hlawa wangin kanupui ani lo ti hi alin atanga har satna a thlen tir pha na sa hle chu mai alani lo sarinen khan fa an nei thei lo wangin sari chuan apasal chu a chhia hlo nu nen amut dun tira an chung ku a boina lian tak a chu pha bok ma se pathian chuan Abraham chu a chan him zela bungsom pangale bungsom pasaria phei kha chuan pathianin Abraham hne na thuthlung asiam ta hialani kha hun kha hriat rengani to ang pathian chuan Abraham chu wana arsi ena chiar turin atia chutiang zat chu a thla te an lani ang ati a hun lai kha chuan oi har saviau tur ni ma se fa pakhat po la nei lo khan pathian thutiam chu aring top maya pathian chuan thuthlung asiam puita a nam tam takte pa alani anga ama kaltlangin khovel mi zong in mal somna an dong don ani ti a hrilta ani ti chuan pathian chuan a thuthlung chin chhia nan a ina mi pa fa to phot chuan siran tan angai thu a hrilta bok chu pathian hnena an rin om zia tilang tu tur ani a ti chuan Abraham chuan fa thanem tak anei tangeya kum upatak ni ina boral ta ani chu mi hnuwa chuan Jacob chanchin hian ami te fel lo na le pathian rin omna adanglam chuan lo thu chu aron tar lang chiang le zuala apian tira tangin Jacob chuan bumtua ani zia chu aron tilang chhawmol mot maya a u esawa ro chan tur le mal somna adon tur a chu saka hei hi apa khuwa mu thei to lo abum awanga nei thei ani ti chuan atlan bo zui ngala nupui pali la ya nei chung khan arakili chi kha amangaya chu chuan a chung kwa in ngir nghauna a thlen na sa hle Jacob chu achapona ata ron hnuk niam tu chu apute labanan abum nakha ani a midang te bum thin tu chu bumin aum veta a kumtam taka hlawa a in ngaihthlom pha ta thunga aram atlan bosan to chuan a hole ta ani maktak main Jacob chu pathian nen anin buana pathian hne na mal somna hadil ta ani pathian chuan atum ru na chu angai hlua Abraham hne na amal somna chu a hlan chhong ta a ahming po Israela ti ani ta a chumi omzia chu pathian buan tu ti nani ti chuan abu hlom to bera Jacob fa te chanchin kan huta a Jacob chuan afa patlum ber dot tu Joseph chu afa dang te ain aduat bika korfual moi taka thui saka a u te khan an thi ka an huat pha a ti chuan an man ta a ti hlum hial du ma se ai gupta salatan an thal ta zoka tan ina azuk tang ta ani chung ko buai bok kan hule ani chu ma se pathian chu Joseph hne na oma tan ina tanga achua dan tur arua man saka faro achuan a hnuaya ai gupta ram optu turin aruat ta hialani Joseph chuan ai gupta chu tram laka achan hima a unaw te ril trama thimai turpo achan him bokani ti chuan Abraham thla te sualna chunga pathian rin omna le thatna chu kan hule ta a unaw te thil sual ti poi tak mai po kha nun na chan him na mang ta hlau ani chu hei hi lehkhabu toblama ama Joseph ngei na soi kha ani a unaw te hne na chuan minti boral zong in tum ngeya pathian in man ro tha a mang ta hlau zokani ti ina soi hei hi Genesis butopa da ani hi ain me hle maya achan po Joseph le unaw te chanchin khai khom na ani mai lova Genesis bupum pui khai khom na ani Genesis bung thum atang khan mihring te chu mani masial takinan se a thil sualan tirenga ma se pathian chuan a thla thlam pha chuang lo anta na rin om renga an fam kim lo chung po in mala som reng thawani mei chhrin chunga thil thlen dan tur pathian in alo soi to kha atakin kan hu chho ta zel mayani Genesis bung thum kha kan la hrenga rul lu tike a sual chu a trobul atanga ne tu tur lo chhuah tur thu kha kha thu tiam kha Abraham thla kal zela hian kan hu don ani ti min hril Abraham hne na athu tiam chu Jacob afapa palina juda kaltlangin kan hu chun zom ta ani la thu poimo tak mai bung somli pakwa kan hua
Jacob chuan a thi donin a fa te a ko khoma an za chuan mala som ta a Judah thla te chu Israel te chunga rorel tu an ni tur thu le an zinga tangin namzong zong lal alo chhuah tur thu a soita ani hemi hnu hian Jacob chu a borala Josepha po a hnu loka a boral zui boka an thla te ero chu Aigupta anom chhun zom zela an mahuna enge lo thlenganga an hnena pathian thutiam chu engtin nge aron lan ze lang ti ero chu lehkhabu danga achuang to a Genesis chu Josepha thi thu in ti top anita ani Exodus hi Bible a lehkhabu pahni na ani a Genesis chhunzom na ani Genesis top na kha Abraham atupa Jacob ale achung kwa mi som sari te Aigupta an pem lu thu kha ani a Jacob fa patlum ber dot tu kha Aigupta ramlal ni in achung te kha tram laka achan chuak ani kha hunakal zela Jacob a borala Josepha le aunaw te zong zong po an boral taboka kumzali borvela liama Exodus thon thu chu ain tranta ani abutir lam hi Israel te Aigupta atanga an chhuah thu ani awangin Exodus ti ming po hi an phua ani a ama ero chu a hlawm ni na sinai tlang le a che vela thil thleng kan hutel bok abu hlawm khatna Israel te Aigupta an khosak dan le chuta tanga an chhuah dan hi kan soi hmasa ani Eden huana pathian thutiam le Bible bupum pui thu pui kha kan mu chhun zom zela mihring te chuan an sualna awangin pathian an hoisana ma se pathian chuan Abraham akal tlangin khovel pumpuin amal somna an don le theidan tur arua man ani kha amai ro chu Pharaoh khan Israel ho chu mal somna thlen tu angai ve tamang lova chuti a hnekin Israel ho lo pung chak tak chu alal thu thleng ti der thong thei hiala angai ta a ti chuan Genesis a kan huang bok khan mihring te chu pathian du lo zong bokin anom le ta ani chu tun truma chuan Pharaoh khan mihring ten pathian mal somna an don theina tur nam Israel te chu ti chiat adu ta ani rim taka na tho tirin sala achora Israel mi pafa to phot chu nail luya pai turin thupe ka chuata a Bible a mihring kan hmu to china nun rong ber ani ta ani chu alal ram chu pathian laka mihring te helna lantirna ani ta a Pharaoh chuan a thari a chhia chu ama du danin a hril fia tharta a chu wangin nausen poi soilo ti hlumpo chu ama ngaya chuan thil tha ani Aigupta chu Babylon ai poin an sual ta zoka chu wangin Israel fa te chuan tranpui tu pathian an auta ani pathian chuan Pharaoh thupek rap thlak tak chu mal somna abok aron chantir le a Israel naw chartu khan nailuya naute pakhata pai khan rai ruang boma ada a Pharaoh fanu kal tlangin Pharaoh in chungeya a seilen pha ta ani aminga Mosia asa a chu anu zela pathianin Pharaoh sualna ne na man ru amang ta hlawani thingbuk al mangin pathian chu Mosia hnen aroin lara Israel te chhuah zalen turin pathian chuan Mosia chu Pharaoh hne na thupe turin tirta a pathian chuan Pharaoh an lo do dal tur thule Aigupta chu hrichhia manga rawarel sak tur thu a hrilta ani pathian chuan Pharaoh thinlung ati sak tur thu a soiboka ti chuan pathian le Pharaoh in peina kan puchun zom ta ni pathian in Pharaoh thinlung ati sak ti hi enge omzia tak ni ta ang helai thu hlom hi ngun taka chhiaranga ya Mosia le Pharaoh in biak tir lama kha chuan Pharaoh thinlung chu asakani ti thu kan muringota chu wangin pathianin hrichi rang rang panga mangin a hremani a hrem dona piang in Mosia chuan Pharaoh chu in ngaihthloma Israel fa te a chhuah zalen theinan in ngai tu na hun a siam sak zia ma se Pharaoh chuan lulula chhuah zelani ti kan hmua chu ama du thlanna ati ani ti chuan a hnuwa hridang panga atuar le kha chuan pathianin Pharaoh thinlung chu ati saka ati lulani ti kan hmuta ani ti chuan helai thom zia ni a langta chu pathian chuan Pharaoh an lo nardon ti hrengreng ma se thil tha thlang turin huna siam saka ma se Pharaoh sualna chu siam that rual ani talova a khon bol upa te ngei po in a ata ni an ngai ta hial ani kha chumi hnuwa chuan pathianin Pharaoh lulul na chu a thil tum ti hlotlin na man ruwa manglet ta thung ani pathian chuan ami te chan chuanan Pharaoh chu chiatna hnuk lut ta a chu adota kan hmu chhun zom tak hi ani Pharaoh an Israel mi pafa te ati hlumang che khan Aigupta mi fatir zong chu pathianin ati hlum ve ta thunga ma se Pharaoh ang lovin pathian chuan beram no thisen mangin an him theidan kong ako hmu thung
ti chuan thon thu kal lai chu ti topin kumtina Israel faten kalhlen kut an man dan tur chip chiar taka ziak kan hmuta ani Israel mi ten Aigupta an chhuah san don zan chuan beram no mel hemlo an hlana athi sen chu an kongka an tata ti chuan Aigupta a fatir ti hlum an ni khan an kongka a beram no thi sen omte chu kalhlen an ni a an fatir chu zuwa an ni ta ani ti chuan khamizana tang khan kumtin Israel te chuan kha zan tri bai om taka pathian za ngaina an chandan kha sherengin an lom ta zi ani Faro ve thung chuan achapo na le lulul na awangin afapa achan ta thunga Israel mi te chu achua zalen ta ani ti chuan Israel ho chuan Aigupta chu an chhuah san ta a amai ro chu an chuak fel chau te in Faro chuan aril ru athlak le a asipai te chu Israel ho hruai kir le turin atir chuak le ngala ma se Israel mi te tuipui kana hmun hima an om meu kha chuan Faro chu ama chiat na bok at lut le ta ani an kal chhuah dan chan chin chu fakna hla in an khara tuipui hla Song of the Sea tia hriat zui anita a achang topa pathian chu chatuana rorel tu ani zia soin nuwa kharani he hla hian pathian lalram chu engang tak nge ani ti aron soya pathian na chu sual na dova he khovela sualin aop be te chan chu ani thu kan huta a pathian chuan ami te chu aram tiama ashwai lutanga aom puina chu an chang rengang pathian chu lala an neya anom dan tur aron tar langani hla an sakzo chuan an thon thu chu ain her dang lam dora Israel mi te chu Sinai tlang lampanin ke inan kal chuak ta a an rila drama an tuya hala Moses le pathian laka avuin engatinge min hruai chuak kher ni an ti tan ta ani Aigupta a an khosak dan kha an thlahlel to zok ani an ti ta hiala maktakani ma se pathian chuan lainat na alantir zela eitur le intur pe in ain kol zui zel thova ma se anril ruput mang maktak tak han thlir khan Israel fa te kha faruang maya lulul an ni ve tho lovem ni ti min ngai tu tir thaya achan na chu Exodus buhlom ni na kan huchun zomta ani ti chuan Exodus buhlom ni na chuan Moses and Israel mi te chu Sinai tlang bul thuta a hruai thu kan huta a Julai hmuna chuan pathian in thu thlun pui turin ami te chu asom ta ani heta hian Bible thon thuwa hun poimo tak mai kan hule ta a achan chu pathian in Abraham an hne na alo tiam to kha a hlot lina tur kong aron lang le ta ani Genesis a kan hmu kha kan la hrianga Abraham a thakal zela tangin pathian nam zong mala som don ani ti kan hmu kha tun truma hi chuan a aya chip chiar zok in thu a thlun pui ta a pathian chuan Israel fa te chu a thuthlung an zom phot chuan nam zong zinga aro hlubik an ni tur thu le atan nam ser shan pui thiam an ni tur thu a hril ta ani chumi omzia chu pathian ta na palai an ni anga pathian chu engang mi nge ani chia ti chu namdang zong hne na an lan tir don ani Israel fa te chuan pathian som na chu lom takin an pom ta a ti chuan Sinai tlanga chuan pathian chu chhuma trek le gol phe angin aron in lar ta ani Moses chuan an ai o in tlanga chuan a han pana an thuthlung thu som pek ti kan hriat tak hi pathian in alo peta ani chuta chuan Israel mi te le pathian in lai chin na a an hriat tur ain ziaka hemi hnu hian khang thu pek som poimo tak te chip chiar zo ka soifia na awm le a chuta chuan Israel ten pathian chibai an buk dan turte khotlang in rel bol na a an dan zui turte an nun ho dan turte achuanga chung zong chu namdang te laka Israel te danglam bik na nei tir tu tur ani Moses chuan dan zong chu aziak thla a ami te hne na azuk keng thla a pathian ne na an thuthlung atan an pomta ani an pom hnu chuan pathian thiang hlim na chuan chen chila an zinga omadu thu chu Moses kal tlangin a hrilta a kan hriat to angin eden huana mihring bo chiat na awang khan pathian chen chil na kha mihring ten an hlauta ani kha ma se tuna chuan Abraham a thla te kal tlangin mihring te chuan pathian ompui na chu thuthlung mangin an nei le theita ani chu atira chuan Israel mi te tan ani a hnu zela nam zong tan ani ta ani chu wangin hemi hnuwa bungsari zet chu pathian biak buk sak dan tur chipchiar taka inziana ani zuita a kot zola mai cha mane yanga alaya chuan puan in omanga puan in chung pindan chu hmun thiang hlim ber ani anga chuta chuan rangkachaka an siam thuthlung bom an daang achunga chuan vantir ko lim omanga
chulai hmun chu pathian chen na ani don ani hemi hnu hian an thil siam tur apiang kha chipchiar takin a siam dan tur hril vek an ni a chungte chuan poimo na tak an nei vek ani pangpar zong zong te angel te rang kachak le lungmoi te khan eden huanang chi khan pathian le mihring te in po taka an om dun na hmun a entir ani chulai hmun chu pathian le Israel fa te lungrual taka an chen ho theina tur ani a ma se thil poilian taka thleng le ta Israel fa te chuan an thutlung chu an bo che ngal ani mosia kha tlanga han kala pathian biak buk sak dan tur a han lak lai khan Israel fa te chuan do theina an tla chamta a unau pa arona chu bong no lim siam sak turin an lo nge na ai gupta salata hruai chuak tu ti in chibai buk an tu ani pathian ompui na chu tlang chunga chuan an hmu thei rengin a om meka chuti chung chuan thuthlung an pomzo chi azinga a hmasa pahni pathian dang nei lo tur ti le milem biak lo tur ti chu an bo chenga lani hemi zu athil thleng hi apoimo hle maya pathian chuan Israel mi te thil ti chu a hria a mosia hne na chuan athin rim thu le aril ru na thu a hrilta a Israel mi te chu ti boral vek adu ani ma se mosia nangen saka pathian hne na chuan Abraham hne na athutiam asut ti na ani don sin ati phota chumi hnuwa nam thlan ngei ati boral le si chuan namdangin engtin nge an ngayang ti in pathian hne na ngen ngol takin ti boral lo turin adil ta ani pathian chuan adil na chu apom saka ami te chu azwa ta a milem bedu zok te chu ti hlum an ni a pathian lamtang te chu ngaidam an ni thung ti chuan athuthlung po chu siam thar le atiam ta ani heta hian pathianin ami zia apuan chuana hmasaber kan huta a pathian chuan mosia hne na pathian lainat na khat mi khongai thei tak athutia marin om sual na ngaidama milulul te hrem thin ani thua soita ani ti chuan thu poimo tak mai kan nei tak chu pathian chu khongai na akhat ani a that na chu ani na ani awangin sual angai theilo chu mai alani lova ami te chu rin om lo hle ma se pathian chu athutiama arin om rengani ti te hi anni ti chuan Israel fa te nen thuthlung an siam thar le hnu chuan abiak buk saturin mosia chu arwat ta a chipchiar emin bunga zet chu asak dan tur asoi fiana kan hule a abung to bera asak zo thu kan huta ani pathian ompui na ro pui tak mai chu biak buk chunga chuan ron oma chu hmun chu aro pui na in ron luwa khata ti chuan mosia chu biak buk alu atuma ma se alu thei ta tlat lo chu exodus bu top dan ani thilmak tak ni na ngai theya ma se ngai tu chian ro chuan amak shan lo Israel te sual na khan pathian ne na anin lai chin na ati chiat na sat zia kan hmu a exodus bu in tran na kha faro sual na in pathian thutlung ti chiat atum thu kha ani a abu top na ero chuan Israel te mel ma ber chu an ma ni nge yan ni ti kan hmuta ani an sual na chu an thutlung ti che thei tu ani ta thunga ti chuan zo na poimo tak ni ta chu engtin nge pathian chuan athiang hlim na te le a that na te chu ami te sual na nen chuan a in koprem tir le thayang ti hi ani ta a chan na chu abudot le kan hmu a exodus ero chu khati chin kha ani Leviticus hi Bible lehkhabu pathum na ani a Israel mi te aigupta a an saltan na atanga an chhuah sinai tlang bul thuta pathian nen thuthlung an nei hnuwa an chanchin kal zel in zia na bu ani kan riat angin an thuthlung kha an bo chenga la di kha pathian in thuthlung asiam pui le hnuwa biak bu kan sa a chuda chuan mosia kha lu ve atuma ma se alu thei lawani ti kha exodus bu to pa kan hmu kha ani Leviticus a hian hei hi bultran nan ron manga pathian chuan mosia chu biak buk atang chuan ron ko ta ani zona poimo tak mai chu Israel te sualna le mani ma an sial na kha pathian thiang hlimna nen engtin nge anin koprem thayang ti hi ani a hei hi Leviticus bu thu pui berani misuale ko mo bol te chu pathian khongai na chuan engtin nge thiang hlimna kong azo tir don ti hi hmasa in pathian thiang hlimna ti omzia dik tak hi enge ni ti hriat atula chu Leviticus bupum pui kan hriat thiam nan apoimo hle ani thiang hlim ti chu sershan emo danglam bik emo ti na hani a Bible a hian pathian chu engkim siam tu le nun na omtir tu danglam bik ani awangin thil dang zong laka sershan ani ti kan hmu a ti chuan pathian chu athiang hlim ani chuan a chevel zong po athiang hlim ti na ani
chu wangin Israel te chuan pathian ne na chen ho an du chuan an thiang hlim ve photanga ya an sual na then fai dan kong an zonanga ya chu Leviticus bu lo om chan ber chu ani abu hi ain rem fel em maya pathian in Israel mi te chu a om puina an chan thei dan tur kong thum aduan saka ama sabera chuan Israel ten pathian hne na in thoina an hlan dan tur a oma adot le a chuan pathian le mi puite in kara palai na thok turin pui thiam te na chan puala oma chumi hnuah chuan Israel mi ten thiang hlimna kong an zo thei dan tur a chuang bok ti chuan abulai mu bera an serle sang poimo ber in rem na ni chungchang a oma hei hi abupum pui khai khom tu ani ti chuan a hlawm hmasa bera Israel mi ten in thoina an hlan tur chi sang sang panga kan hmu a pahnih te chu pathian in an sual te angai dama wanga lom thu an soina ani a adang pathum te chu pathian hne na thupa choina an ni ti chuan Israel mi te chuan ran thi sen hlanin pathian in khovel thatak abuat sai saka an sual na chuan chiat na le thina a thlen ani ti anin puan ngai ta ani ma se pathian chuan mi hring te chu ti chelowa ngai dam adu a chu wangin anin thoina ran chu an aya thi a an sual a hlia khu ta ani anin thoya piang chuan an sual na in poi a khoi thui zia le pathian khongai na thuk zia chu hriat thar tir ani ta thin ani in thoina chungchang tho hi hlawm danga kan hmu le a chuta chuan Israel mi te kut sang pasari kan hmu chung te chuan ai gupta saltan na atanga pathian in achan chhuah dan le ram tiam pana thalera a hruai dan an tar lang thewa heng kut te hi an loma piang in Israel mi te chuan an ni na dik tak baka an tan pathian chu tunge ani ti an hriat thar pha thin ani ti chuan Israel pui thiam ho chungchang kan hmu zuita a hmasa bera arona le afapa te chu Israel mi te ai oa pathian ma ding tura ruat anita a pui thiam an nia an mo phurna le chanvo chu hlom shanin kan hmutel bok pui thiam te chu an nun dana anin von thiang hlimanga ya achan po mi pui te ai oa pathian ma ding tur an ni mai baka pathian ai oa mi pui ma ding tur an ni tel bok wangani chu wangin pui thiam te thiang hlimna chu engwanga poimo ta em nge ani ti kan hre theita ani chu ama ero chu arona fa te pui thiam atana nem nge an ni fel chauti in afa te zinga pani chuan an ti lo tur an ti awangin chople chilin an boral pha ta a hei hian pathian thiang hlimna trom pui tu te chu an ni hlo viau lain apoi soi a hlo om zia min hmu tirani chu wangin Israel pui thiam te chu ami te an thiang hlim theina turin anin von thiang hlimangai zuala chu wangin adot le hloma hian Israel mi te thiang hlimna chungchang chu kan hmu zui le ta ani bungsom pakhat atanga bungsom panga hi serle sang chungchanga an thiang hlimna tur ani a bungsom pariat atanga bungsom ni hi rilru thiang hlim an put theina tur ani bok pathian chu an thiang hlimna chu engwanga ngai poimo em nge ani ti hi apoimo ta hle maya achan chu ama athiang hlima thildang laka ser ran ani a Israel mi te po akianga om tur chuan an thiang hlimanga yani Israel mi te chu kongsang sangin an bol hlo theya mi hringa tanga bol hlo chuak an khoina mo vunnat na an neina mo thil hmuar le mi thi ruang an khoin an bol hlo theyani an bol hlo na chu thi na nen in kai hnoi an ni zela thil thi an khoi ngot poin an bol hlo ani achan po thi na chu pathian thiang hlimna letling chi ani wang ani a pathian chu nun na hnar ani si a apoimo berero chu an bol hlo awang khan an sual ta ti na ani lo thil thi khoi po kha an ni tin nuna tel ve reng ani a an bol hlo na po hun rei lo te chunga ta na ni karni khatah oa an thiang hlim le mai thin thil sual ero chu bol hlo chunga pathian chen na a serle sang khoi kha ani a ti mi lo tur ani an bol hlo thei dan dang le chu sa ei thiang lo an ein ani a chung te chu adot le a hian kan hmu a heng sa te hi engwanga ei thiang lo nge an ni ti chungchanga ngai dan sang oma achan dik tak ero chiang taka zi ani lo apoimo berero chu pathian thiang hlimna chuan an nun dan le khosak dan phung zong a ngong vekani ti hi ani ti chuan Israel mi te chu an ril ru a thiang hlim turani ti thu kan hmu boka kanan mi te laka an nun dan le che dana an dang lam turani mi re thei te chu en san mai lovin an tuam hlom turani a mi pat mei chiat na anin vong thiang hlim turani a rampum puya dikna an tung ding turani bok ti chuan abulai mu bera Israel mi te kut poimo tak in rem na ni chungchang kan hmuta a thilmak tak mai chu mimal tinin in thoina an hlan theu te khan
Israel mi te sualna athoi zo lova chu wangin puithiamin kumtin kel pahni mangin athoi thina ni pakhat jok chu in hlan thiang hlimna ani a an suala wanga an aya hlan turani pakhat dang chu anung chunga hlan turani thunga puithiamin Israel mi te sualna apuanga chung an sualna te kalpui turin kel chu thalera an chhuah turani heta po hian pathianin ami te sualna chu thai bawa ama nena lungrual taka leng dun tura ami te adu zia kan hmule ani chu abutlang komna mosia chuan Israel mi te chu an thu thlunga rin om turina cha a an thu oina awanga mal somna an don tur asoi bokani chuti rualin an rin om lova pathian thiang hlimna an ti bor bang chuan an chunga chiatna a thlen tur thu le Abraham nena alo tiam to ramatanga no chua an ni tur thu thlengina soita ani Bible thon thu a Leviticus hrethiam tur hian abudot le chia numbers in tan na hi kan enanga chuta chuan pathianin mosia chu in biakna buka abiani ti kan huta a mosia chu Israel mi te ai o in pathian biak buka chuan alut theita ani chu ti chuan Israel mi te chu fel lovin sual thin ma se pathianin akianga an om theina turin an sual hlia khu na tur kong azon sak zel ani ti kan huta ani hi Leviticus thu cha ber chu ani e Numbers Bible lehkhabu palina hian Israel mi te ai gupta an saltan na atang an chhuah thu kha ala chun zom zela pathian chu an sinai tlanga a hruaya thuthlung a siam puya an sual chung po in pathian chuan a khongai na in ama anena an chen ho theidan kong azon pui zelani ti kan mu sinai tlanga kum khat anom hnuwa Abraham nena pathianin ramalo tiam to lampana an kal chhuale thuin numbers hi a intrana chu zin kong an zo dan chu numbers a hian kan huta ani ti chuan sinai tlanga tanga bultranin thalera paran lampanin an kala chuta tang chuan moab phaizol an pan le a chu ramtiam an pan mek ral le lamlok ani to ani atira chiar puyan nei thu kan hmuwa hi numbers ti ming aput na chan po ani ti chuan Israel nam sang te chu an chen na hmun tur theu ruwa manani dan kan hmu zuita a an biak buk chu alaya a omanga chu puithiam te le levia chi ten an hualanga ti chuan nam sang te chu fel takin an omna tu theu ruwa man sak an ni a juda thla te chu ama hruai tu an niang hian entir poimo tak mai ania chu pathian ompuina le chenchil na chu an nuna alailum lu tu ani reng turani ti hiani hemi hnuah hian Leviticus kan hmuang thiang hlimna tura an dan zom tur sang chun zomna kan hmu zuita a pathian ompuina soma hian pathian ompuina chu ani chuan biabu ka tang chuan zoya akian thu kalani a sinai tang chuan Israel fa te chu thalera a hruai chuak ta a heta tang hian thila kholo zota ani bungsom pakhata chuan mipui te chu an ril trama wangle an tui hala wangin an phun tranta a ai gupta a let le an du ta hialani bungsom pahnia phei chuan mosia chu a unau te ngein musit takin mipui ma an tong khum ta a an jin kong chu atira tangin abum bo hle a hlom dot le chuan Israel mi te chu paran thaler an thlen thu kan hmua chu ramtiam an thlen ma kong chan ve ve lani to ti chuan pathian hril angin mosia chuan nam tinami pakhat thewat thlang chuaka ramtiam va en thlaturin mi som pahni atirta ani ti chuan chung mi som pahni te an lo let le chuan an zinga mi som zet chuan kanan ho chu ne rual an ni lo thu an ron hon ta a ma se an zinga pahni kaleba le Joshua te chuan pathian in a chan him thayani an ti thung ma se midang som te khan an hlauna chu mi pui te thin lunga an tu a an helpha ta a hruai tu thar ruata ai gupta a let le an tumta ani pathian chu athin ur tangeya ma se mosia chuan an ta nangen sak le a pathian chu Abraham hena athu lo tiam to chuan rinom turin angena pathian chuan angen na chu apoma ma se an chunga ro ero arel sak ta thawani an du angei chuan Israel mi te chuan ram tiam chu an lu arem ti talova an zawai chuan thalera kum somli chung awa vai tiranga an fa te che in ram tiam chu an lut donani an chunga ro rel na khong tak chuan akai harang chu ti na kalain an boina chu aso sang to zel zoka levia chi te zong chu an helta a mosia le arona chu hruai tu atana an du to lo thu an soita ani
ma se pathian chuan na takin a chang le ta an nun na alak saka Mosia le arona chu an hruai tu atan aron nem nget thar le ta ani ti chuan paran chu an chhuah sana zinkong an zo le ta a boina khura bok an lut le ta Israel mi te chu an tui hala wangin an phun noi le ta a Mosia hna chuan enga tinge ai gupta atang khan min hruai chhuah kher ni ti in an phun thale a ti chuan pathian chuan Mosia hna chuan lung hna thu pe a mi puite ta na tuila chuak turin atita a ma se Mosia chuan ati turba katita a lung chu voi ni awo a helmang ho te u ngai te u he lung puyata hi tuikan lak chhuah sak don cheuem ni atita a Mosia chuan pathian aya ama chu tuila chuak tu a in chalta a pathian choi moi lo na ani ti chuan midang ang bokin Mosia chu thalera chuan aboral ve dona ramtiam alu thailo pha don ani hemi hnu hian Israel mi te chu an hel le a pathian chuan mak deuh mai na hremta ani rul tur chak tak mai nei an ron chuaka mi puite chu an ron chuk ta hloma Mosia chuan mi puite tan chuan angen sak le a ti chuan pathian in ti dan tur hrilta a darin rul a siamanga bana ataranga chu darul enapiang chu an dam zel don ani thildang lam tak mai ani a ma se pathian chu athuthlunga arin om thu aron nem nget le ani Israel te sualna awang chuan an chunga ro rel na lek thin ma se adik na le rin om na chuan ama en tu te tan damna an chan theidan kong asiam sak zel ani ti chuan mu'a phaizol lampanian kalta a atir lama hian bala ma aron lang hlol maya Israel mi puiten mu'a bram chung an paltlang lai chuan Moab lal balaka khan angai thailo hle maya ti chuan ayan thiam bala ma chu aruai ta a Israel mi te chu an chielo turin atita ani ama ero chu tumthum zet bala ama chuan Israel te chu an chi alo theita tlat lo maya Israel mi te chu malasom ta thungani pathian in Abraham hne na alo tiam to ani ti Genesis bungsom pahnia kan mu kha ti chuan bala ama chuan Israel mi te chu an chi alo thailo mai po ni lovin Israel thlakal zel atangin namzong zong te chandam tu tur alaron chuak donani ti thu pathian in a hril ta thungani ti chuan numbers in min hril ber chu thalera anjin konga Israel fa te chu lulin ti mo em rengma sela pathian in an mamo tin renga pe a ahum hima malasom zelani ti hi ani a he chanchin hi a hnuwa an thlakal zel te ta na poimo zuala Bible a zol nei kan hmu tele tuthlung thara zirtir te po khan an soinon fo reng ani chuti rualin kan hmu mai hau lo tur chu pathian chu athutiama rin om rengma se ami te chu an hela an va bo aphala an thil sual ti ra chu an seng zel ani ti hi ani hemi hnu hian thalera Israel mi te thlakal zel an fa te chanchin le ramtiam lu atura anin buat saina kan hmu zuita a chhiarpui dang an nei le a indona qalin ne na an chang chho zela nam then khat chuan ramtiam an lu tran to ani ti chuan abuto pa chuan thar te chuan ramtiam an lu dan tur kan muta a Mosia po chu thunu hnung soi turin ain buat sai to a numbers ero chu heti chin hi ani Deuteronomy hi Bible a lehkhabu pangana le Torah a bunhnung ber ani a ai gupta atanga an chu anu khan Israel fa te chu Sinai tlanga pathian nen thuthlung siamin kum khat an oma chumin hnuwa thalera zin kong bum bo tak maian zo a pathian in an thla tu Abraham hne na alo tiam to chu chuan hmasa ho zinga chuan lu thei pakhat ma anom lo pha ta ani ti chuan Deuteronomy in tran na Mosia chu Israel chuan thar te ma dingin Torah a hril fia thu kan hmu a chuta tang chuan Deuteronomy thon thu chu a in tran ta ani ti chuan Deuteronomy chu pathian thuthlung ngai poimo tura Mosian Israel chuan tharte a fuina thu soi sang lak khom ani bera abulai mu bera hian dan chi sang kan hmu a pathian le Israel fa te inkara thuthlung an ni heta dan kan hmu then khat te hi chu athar an ni a ma se tam tak hi chu Sinai tlanga pathian in alo pek to soinon na an ni chu abu hming put chan po hi ani a Greek tronga Deuteronomy on ti chu dan pani na ti na ni ti chuan heng dan shula hian Mosia thu soi hlom ni kan hmu a hlom hmasa zoka hian Mosia chuan an hun lo ton to te ha soinon le a an nu le pa te chu lulin hel rengma se pathian za ngai na top lo chuan ain kol zelani ti asoya pathian chuan an phu tok hremna pe thin ma se athuthlung ero awong nung rengani ti thu asoi
hemi hnu hian mosia chuan thahnem ngai takin chuan thar te chu an nu le pa ti aya an thu thlungarin om turin a fuya thu som pek kha a hril non le a athulai mu ber chu shema an ti hi ani mosia chuan o Israel mi te u ngaihthlak te u lalpa kan pathian chau chu lalpa ani a lalpa in pathian chu in thin lung zong zongin in ril ru zong zongin in chakna zong zongin in mangai turani ti in a hrila hei hi juda te ni tin tong traina hla ani zuita a Deuteronomy bupum pui khai khom tu ber ani tichuan heta ngaihthlak te u ati hi Hebrai tongin sema ani a ngaihthlak ringot ni lovin athu hriat chu zom ro u ati nani chu baka mangai ati hian pathian ta na in hlan pum hlum tura kan du na le kan theina zong zong hlan ako kani tichuan Israel fa te thu oi na le in hlan pum hlum na chuan pathian thil tum a hlen chhuah tir dora pathian in sinai tlanga lo soi to ang khan dan thu an oi na chuan namdang te laka chung nung zoka asiam dorani pui thiam te kho pui an lani anga an ni thei dan tur chu mosia chuan a hril fia ta ani tichuan khovel nam tin hena pathian fin na le dik na lan tir turin Israel mi te chuan ti tur poimo tak kan nei ta a chu pathian thu pek zom ani sema a thil poimo tak dang le chu pathian hena chau anin hlan tur ani ti hi ani a Hebraya a inzia dan tak chu lalpa chu pakhat ani ti ani Israel ten an pathian biak tur om chhun chu pathian chau ani ti na ani Israel fa te chuan kanan an lua don ta a chutami te chuan milem pathian chi hrang hrang ni te sikle sa te mi pat mei chiat na te le indo na te be chanin an ya mosia na mudan chuan khang pathian te biak chu in u naw na ti chetu le mi hring ti buai tu an ni a chuti rualin pathian tak engkim siam tu le chandam tu an biak chuan nun na le mal som na an dong thungang ti chuan abulai mu ber dan chi hrang hrang la khom chu kan lo muta a abul tran na hian Israel ten pathian an biak dan tur kan mu a pathian an biak na hmun pui ber tur temple an na yanga chuba ka mire theite an ngai sakna kha pathian an biak na ani tel bokani entirnan Israel fa te chuan kumtin an tho chhuah soma pakhat chu temple an chung lut tur ani a heiba ka hian soma pakhat dang chu kumthum na apiangin mire theite tan an peturani heng dan zong zong te hi an then om nam te laka thlir sang tu tur an ni a chu pathian an biak dana ain ngaihthlak ani a hlom dot le hi Israel hruai tu upa te pui thiam te le lal te om dan tur ani a an zawai hian an thu thlung thu nei na hnuaya vek an oma an zom nge ani ti chiang turin pathian in zol nei aron tir don ani ti chuan an thenom ram te alal dang pathian ang mai khosa ang khani velovin an hruai tu te po chu an dan le zol nei te thu hnuaya anom don ani hemi hnu hian Israel fa te chu an nit in khosak dan tur lomlian dewin kan hmu a in nei chung chang te chung kwa om dan tur te khotlang in rel bola te kan hmu a mei thai fasha le ramdang mi te chunga an ril ruput dan tur te kan hmu ani ti chuan anu kharna a pathian biak dan tur kan hmu bok heng an dan hrang hrang te kan chhiara kan hriat reng tur chu pakhatna chuan heng dan te hi sinai thuthlung Israel mi te hne na pe kan ni a an hun lai khovel kha tun lai kan culture nen ai nang lo na sa em to ani ti hi ani a chu wangin tun laia khotlang nun in kai hruaina nen khai khin fo arem lo na lai oma khang dan te kha an thenom ram Asuria le Babylon te laka thlir sang tu tura pe kan ni a chu wangin dan khir tak le mak tak nia kan hria te po hi a hun lai mila chiar turani pathian chuan Israel mi te kha midang zong aya enton tlak tura cher adua chu wangin a fin na le athil tum chu dana peka khan kan hmu theita ani ti chuan mosia chuan dan zong te ngun taka en fi anu chuan Israel fa te chu ngun taka ngai thla a pathian chu hmangai turina cha a Israel fa te chuan pathian thu an zom chuan mal som na an donganga amai ro chu athu an ngaithlak lova an hel chuan tram te hri te an tur ba kha rama tanga hno chu ani tur thu thlaina hrilta a du thlang hal turina nora in ma a nun na le thina mal som na le an sia kada ti tu na hian in chung chang thuwa hretu atan leile van ka kawani chuti chuan nun na chu thlang ro in nun theinan nangni le in thla te nen ti na fuya hemi hnu lok hian mosia chuan ka thi hnu chuan nasa takin in ti chhia anga
ka thu pek cheu konga ta hi in pe ngang ti ka shereng ani ti in a soi zui ngala an chunga be sei nei sang vak lo ani ma se amak lem lo kum somli zet tur an lo khosa ho to a an ril ru hre chiang em ani ma se be sei tur eng ma om lo top chu ani lo Mausia chuan engti khuna emo chuan Israel te chu an sultan lai po in pathian hena an kirle theidan awmani ti na shrila Mausia chuan in nun theina tura lalpa in pathian chu in thin lungzong zong le in rilru zong zonga in mangai theina turin lalpa in pathian in thin lung le in thla te thin lung ser atan sakang cheu ti na cha a hetiang taka chianga soina chan chu Israel fa te thin lunga khan fel lo awm wangani an thin lung chu alu lula asakani khovel hmun tina mihring dang te ang thawin eden huana tang to khan mihring thin lung chu helna in a khatani kha mihring chuan pathian tel lova ma nia om an tum ngar renga a tha le a chhia chu ma nia thliar ve an du awangin pathian siam khovel thatak kha an ti chhezauta ani kha ma se Mausia chuan engtika emo chuan pathianin mihring thin lung sak tak hi thlak danglam turin kong ala siam sakanga ama thu chu ngaihthlak in an la hmangai ve anga nun na dik tak chu an la nei ang ti ina soi ti chuan he thu tiam hi a hnuwa zol nei kan hmu Jeremiah le Ezekiel an ron lak chhuah thin kha ania thin lung thar nei tura be seina kha ti chuan a thu soi nu kharnan Mausia chuan fuina hla chama malasoma tlanga achawa chuta chuan aboral ta ani tora chu a hnuwa khar ta a Bible thon thuwa aruang am chu adin zo to a ma se engkim chin fel vek ero alani lo mei che thla chuan engtika nge mel mapa chu ahni anga engtin nge pathian chuan khovel pum pui chu chandamin chung ko pakhat kal tlangin engtin nge malasomang pathian thiang hlimna le mihring te engtik lai po an helna chu engtin nge anin koprem zel thayang engtin chiange pathian chuan mihring te thinlung chu athlak dang lamang heng zong te chhanna hretur chuan chiar chhun zom ze langaya tuna tan chuan khati chin kha Deuteronomy thu cha chu ani